Hetiang a lu lam khu lama hawi turin a thi in paih tha turin tan an pawt her ang le. Pasal tha pasal tha hming lian kha chu a pawt her mai a. Vawiin ni 26 Christmas tu ka ni a Christmas bawng lian pui mai an talh a ke te. Zira leh Sema an zawn thla a ni tihian pahnih vel an zawn thla tawh a Rema leh Valpuia. He lamah hian bawng buaipuitute leh a entu naupang te an awm a tihian a ke hi an la thla tawh a ni lian tha khawp mai. Christmas bawng. Cheng zali a ni ang a, a ruh tlem azawng kan ti ral bawk dawn a, chu chu 350 a ni ang a. Chutiang mamawh chuan Pu Lianzuala hnenah leh Pu Zotea Pu tlangval. Mai lovin a tawp i thlen leh hram ang u, kan zavaia kan inkhawm theih nan. Khan mei vil tu te an ni a tin hetah hian vawk pakhat aw tlangval hminga ho in vawk pakhat an lo puh mek a ni. A thau ve lo chi a ni bawk a, tuar leh thai takin Pawihnia ei kan tum dawn a ni. Tunah hian Arjun-a'n a ruh sat mek a. He lamah meilum ai pawl te Tunah hian ar a rawn thleng leh chiah a vawksa ei thei lo bawngsa ei thei lo te tana ei tur a ni. Kum 20 23 Christmas ruai inbuatsaihna chawngtlai kohhran te hei kan inbuatsaih nasa hlawm khawp mai a kan Checheni lampang hi kan kawm hmasa ber ang a Checheni ah hian leader hi Pu Diktea a ni a an inbuatsaihna te kan zawt dawn a ni Checheni lampang hi eng in inbuatsaih nasa in inbuatsaihna te min hrilh thei ngem? Eee hei. Kan theih tawp chuan kan han inbuatsaih ve a, kum dang ang lo deuh takin ehh ah salad te pawh kan han ti ve vel a chuan ehh kan theih tawpin a variety pawh aw a chikim ve deuh changkang ve deuh a tih kan han tum a ni hei kan nula te an tang khawp mai a ehh tui hnai taka siam an tum a ni tui viau turah ka ngai e. Kan lawm e helamah hian hei carrot te an lo vel nasa khawp mai a hei tukinah hian chutani an lo siam nasa khawp mai a chutani siam tur hian zing dar engzat atang nge in kal tawh. He hei kei tak hi chu. Tho hma vak thei lo a maw? Thiante ho hnung deuh ah khan kal a, dar sarih bawr vel a mawn le. He lampangah hian thlai bai tur lampang an lo inbuatsaih nasa khawp mai a, in thlai bai tur in in lo inbuatsaih nasa khawp mai a hetiang te hi khawi atanga in lak khawm nge min hrilh thei ngem? E khai hei Aizawl bazar pui lam atanga order ni awm tak a ni hei kan leader khian a chah a nia ani khian a hre chiang ber ang. He lamah hian hei an leader a lo buai khawp mai a khawi lam atang nge hetiang thlai tam tak te hi chawngtlai mipui ei tur hian i chah min hrilh thei ngem? Aw Aizawl ami. Tlangval hnuna farnu biakbawi kan cha a ni hi thlai commission kum hlun a nia anin a bekin bawkbawn te heng bepui te hmarchapui te chingit te a lo ngaihtuah a Chawngtlai sumo ah min rawn thawn a ni. Hei in bai tui dawn khawp mai a hetiang in bai tur hian tunge in bai thiam deuh hlek te ih nangmahni group ah hian an awm em? Hei hmeichhia tha tak tak kan nei a heng ho hi bai thang an nia maw kum hmasa lamah te pawh an lo bai tawh thin a an bai tui thei khawp mai hei pu hma hi thiam viau bawk a kum nakumah pawh ruat leh chi a nia hei pu thar te te ho hi nakumah pawh committee ho in lo hria sela ruat leh ngei chi an ni. Helamah hian hei bai an lo inbuatsaih nasa hlawm khawp mai a helamah te hei iskut te an lo vel a iskut hi keimahni khua atanga thar nge chah tho. Kan leader lo ngaihtuah sa hi nia aw helai mi hi nih kan ring ringawt a engkim hi kan leader hian alo ngaihtuah fel vek mai a ni keini chu kan hahdam khawp mai hei a awmsa kan buaipui tawp a ni e. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm a, tui deuhin in bai dawn nia. He lamah hian hei nu ho in zing hlum tlak tur an lo siam hluah mai a, hetiang in zing hlum tlak tur te hi khawi atang nge in hmuh te min hrilh leh thei ngem? Aw Aizawl atangin hei kan leader in a lo chah thleng diam a nih hi mahse hei a daih dawn lo a pu tha ta tunah la leh mek a maw kan lo nghak rih a nih hi. A tui dawn khawp mai tui deuh a kan ei theih nan hei kan chang ho chang tlang a kan hah hlawm khawp mai helamah hian sanitation lampang in an lo inbuatsaih nasa hlawm khawp mai a. Sanitation lampang hian mipui te eina tur thutthleng vel te hei te hian an lo thiar khawm a ni a hemi thiar khawm tur hian mi engzat bawr vel nge thawk chhuak i hre thei mai ngem? Umm sawmpanga vel niin ka hria ka chhiar chiah lo a chutiang bel bawr pawh chutiang bawr vel chu a niang. Chuan hemi sanitation ah hian a hahthlak em enge in inbuatsaihna te tlem min hrilh thei ngem? A hahthlak hran lo a ah mipa hi an hang a hmeichhia chuanin pahnih te te in kan lo thiar ve a ni mai a an thiar nasa khawp mai an hah chu ka ring mipa ho hi chu. Aw tunah hian ka bulah hian upa TBC Lalthangzuala a awm mek a chuan ih Christmas ruai Chawngtlai Kohhran Presbyterian Kohhran in kan chheh turah hian in inbuatsaih na te min sawi zau sak thei ngem eng ran te nge kan ei dawn tih vel ang te. Umm ah a inbuatsaih na lam a tir atang khan han sawi ila hei Kohhran Committee hianin Ihh April thla chho atang khanin tun thlir chung hianin Christmas ruai committee Christmas leh kum thar ruai committee a han siam a an niin tikhanin chhung tin te ah engzat nge ruai atan hianin kan inhuam thei ang tiin an han zawt chhuak vek a tichuanin kan inhuamna ang kha an han khawn a tin budget te pawh. ah nuaih thum chuang hret kha an han siam a tichuanin an han la khawm a thla tin Pathian ni vawi khatna ah an han la a tihianin Christmas committee in ruahmanna fel tak mai an han siam a tunah hianin bawng pakhat leh vawk pahnih leh ar engemaw zat tin ah artui te ah naupang pual bik eitur dang te tin hei ah. Thlang lamah khuanin salad buaipui tute bai buaipui tute khatiang kha a department hrang hrang a committee hrang hrang an awm a sawmi choka chhungah sawn chaw chhum an buai em em bawk a chutiang chu ni ar hi quintal khat vel an siam turin an sawi a kumin chu ah. Nikum leh kum danga kan tih ngai loh deuhin sasuah chungchangah te ruai theh hemi a intlar dan chungchangah te pawh thil thar kan hmu dawn niin a lang. Ani chuan tun ruaiah hian eng ran ran te nge mipui te hi min hlui dawn min hrilh thei ngem? An sawi tawh ang khanin kha bawng pakhat nuaih chuang man kan tal a, tichuan vawk hi lian lian deuh mai pahnih a ni a, ar hi quintal khat bawr vel kan siam dawn bawk a ni. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Quintal hnih leh kei ram pam thlai bai leh thlai tlak sathing pawh satanic tui Ka chet a hun khawp mai, a sawisa tura kan ruat kha mistiri rual an ni a, khang kha chet a hun a ni pulawm. Tunah hian ka bulah hian Pu H Lalngurliana a awm mek a, chaw chhum in charge a ni a, eng chaw hi kg engzat nge tih vel te min hrilh thei nge em engzat nge inchhum tih te. Aw, tunah hian chhum sa hi kg 81 a ni a, a vai hian Christmas ah hian quintal hnih leh kg 40 vel kan chhum ka ring a, nikum lam khan chutiang vel tho chu a nia, engemaw chang hi chuan quintal hnih leh a chanve ai tam hret te pawh kan chhum thin a ni. Chuan in inbuatsaihna tlangpui te min hrilh thei engem? Aw e, inbuatsaih hi ngai nasa khawp mai. Sachhum hi a mual pho hma a, i tawngtaina nena beih ngai ve tak thil niin a hriat a. Chaw a tui loh chuan mipui sawisel hi kan hlawh nghal ringawt mai a, a thawktute pawh zing khawvar tirah ti hian a chhumtute hi kan kim thap zel a ni. Tui deuhin chaw in lo chhum dawn nia. Awle, awle. Kan lawm e. A chung lam hret tawh. An chu chhum sa rawn ti lang rawh wow a tui dawn lutuk aw ruai chheh mai te pawh chak awm alawm le ah hian vawk an lo rawh a ni. Aw la tawp mai rawh hei chu an buai em mai. Tah hian upa ke ram lian a kawmna hun tha tak mai kan nei dawn a kan lawm hle a ni keimahni zawk pawh hi vawiin ah vawiin ruai chhe hi phur tawh em? He phur awm khawp mai he nuam khawp mai thalai ho an phur bawk a an che vel hmuh a nuam khawp mai. Vawiin ni ah hian hei kohhran mipui tan kohhran committee ten uluk takin in rel a hei kan puar khawp zan tur mai a inrin kha kan han ei ho dawn a ni a a lawmawm hle a khatiang ah khan eng nge hei nangmah i lo kum dang nena in an lohna deuh te leh ih eng nge thil thar deuh te lek a awm em tih vel te kha min sawi zau sak ve thei ngem. Ha hei kumin chu kan thalai ho an phur bawk a. Kohhran ho rorelna ang angin hei fel takin thil an ti vek mai a, chuvang chuan a lawm a lawmawm a, tin hei kumina kan thalai ho che vel hi ih an hmuhnawm em em mai a, kohhran ho tana pawh hlawhtlinna ropui tak mai kan hmu a ni, chuvang chuan kan han che velah hian chhinchhiah tur tam tak pawh kan nei a ni. A lawmawm khawp mai. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka lawm e. Tlangval zira come on. Tunah hian tlangval chawngzama ka bulah a awm mek a hei in thing ek hi in chau tawh em? E chau lo e hei e awl hlawm lutuk a duap mah mah hlawm a maw a hahthlak loh khawp mai an nip hlawm ang reng bawk sia. Nangmah hian kan chau lo hi te i ek lo te hi ni lo maw? Thlak loh lutuk hei an ek lai ho pawh hi an en ula an hmel velah a hahthlak loh reng reng e. Kan lawm e na aw nia he lamah hian hei tlangval chak tak tak hlawm mai a lo awm a tlan chhe sawk sawk hlawm mai hei ka bula mi hi tlangval ro din ah a ni a. Enge thing eh har deuh hlek te a awm em? Awm meuh lo ni hei an chak hlawm a kan sipai ho hi maw ek phel zung zung mai. Sipai ten an lo ek a ni a an chak dawn khawp mai. Nichina lungtat hlan tlak thei kha Purin Khiva lungtat a ni a.